Sing lang tlang ziak tu jasi pachuaw bung sarina heti lai hian buk lama ero phunga chhun mu chuan mu mangmak tak mai hi alo nei ve thunga amu manga chuan an buk chak loka hian alo thua chuti lai chuan omna lampan hian meiche pakhat hi aron kala chu meiche chu a hmu ngai mi ni po in a hrelowa phunga chuan ngoi rang hian alo thlir vung ringwata meiche chu phunga ma chuan a han dinga a mel chu asamin a hlia deuh tlat awangin eng ang mel pu nge ti po hriat a har hlea phunga chuan intipa ve tok tak chung hian tunge inia enge heng lai lai a te ron ti ve don chu le ti na han zot phong maya meiche chuan heng lai hi kan chen na ramani hi kan thu lawin helai hmuna hian in riak ringot maya nangma ni awang hian kan mi te po an lom lo hle ani tin kan sial vul lai ron ka in tum boka hring mi te tan chuan kan ran vul lai te hi ka thiang an ni lova akap tu chunga awan duaina a thleng ngei don ani nang phei chuan ikap hau tur ani lovang atia thudang po soile to lovin a local na lama bok chuan akir le tanghala phunga chuan makti tak chung hian a thlir zui wanga han au mai atum lai takin a thiam pa chuan aron soi har ta hlo mai sia amu mang chu makti tak chunga ngai tu aruk pa neu chungin thiana kalo mutui vi hawnemo zanria tur kan rel tan mai don em niang a han tinghal zunga bolian a chuan imu hi liran room chuak na salutuka ka ngai thalawin ka kai tho ta mai chian ni kha i peile zanria tur chu lo rel la kan buk thang kora khuan zanria me tur chak ai lo fashan po ka zuk khorange atia ipte puile chemtum nen chuan buk thang lama aliam thlazui ta thuaya phunga po chuan zanria tura boy pui zui tamol mola amu mang chu angai tu azui wanga apa chuan tumpang kher chu ron kap lo se ati rukher mai rom rai hun pakhat an thlen chuan tumpang chal chu an hlat lutuk to lo ni in an hria ral he chuan in thendar a rotta a tran hun rin om le nget chet sual pal don po a rang taka in saseng mai theina tur mun mel ran turin anau te chu acha cham chi boka maut luk ni dan velte te hlain anin kal thel hloma ral hle ero chu ngalpa ang main akal fal deu nala tumpang chal chu an ve hnai zela charpui kung pakhat dir tiat vel zetalian hi kor khang zong in alo tukar zu maya aler lam chu korle lama zairum kung kak puya tak ain vabat nup mai boka chu charpui kunga chuan ral hle chu aperkai thawa aler lam zo chovin athang lam chu han thir kwal vela chuta phur fashan hian a chuk le thuaya anau te ho chu charpui kunga lon vek durin zaizirin a han hrila saingur te ho thinga an lon fel hu chuan ral hle chu thanglama aliam thangala saingur te chuan an thang dewa rom rai dup mai chu an han thlir ve a chuta chuan tumpang chal lian zet mai akibera po bakloi thei hial o maleng phek to hi batling tuai chon puratiat zet tura hian aloin not hruau maya akia eng pupa a ir thar duai maya thomit chai thok vel de chu vai pain a thlebuk buka huai nei hial o mamoi ani nakina chuan ral he chu saingur to omna lama aron chhole a phur fashan hian nautu khulaya khuan tumpang chal chu oma ka zukka pange karon au ma cheu chuan in omna ngaya lo om rengang cheu atia olan dot sei riang ruang nen chuan ave thata a saingur da chuan chu tumpang chu pasal tha chan puala an ruat dewa wangin kuthak tina antin lova charpui kunga tangin ral he tumpang chal velai chu munom titakin an lo thlir thap mai ani ral he chu tumpang chal omna tanga lungvom phak vela tangin abok wak deuh titia man ho mi lo le phur tu tak chungin athode depa thom dim fashanin ave nai zela tumpang chal nena anin kara chuan ropui hunglian le bit tak hung hi ngot adin troi lu maya
chu rapui hung pahnih kara chuan fa kung ui pumtiat zeta lian hi amal din ngau boka chutia thom dim le phim khur taka ave lai chuan tumpang chal chuan thom hrian ni om takin abeng atun ta hru mai ral hela chuan ave hnai to hle a adip asai ngar hial ome chil chak phak leka a hnai to hnu chuan ram hruiza ma be chan so sova asilai chu tumpang chal dar zona tak tinin ahmet puak ta thor maya avan doya siam nimo tumpang chu alo thleman tlat mai atum na taka fulawin atikol tok chawina hliam ta le tumpang chu aphit duta thok le khata ral hle om na lampan chuan aron dok phei ngal zoka chu vele ral hle chu rapui hung lampanin atlan ve ngala ma se tumpang chal thin rim chuan rapui hung phui mup mai chu adu na lai atangin aphin tlang zok maya chuti a in phen na ron phin dar tak sia chuan apia dewa fa kung chu abo phei ngal roka chuti an ho to pa bera chet sol taka chuan saingu ra chuan tumpang chu alo ral sai ve dot ma se afu lo maya chuwa chapa asilai chu leya athau dei mai le ngal deng ruma laina silai chu phunga kuta anut chia dei mai boksi heti lai hian ral he chu a thei to ka chakin saingu ra tom na lampan chuan alim hian alim phei zuaya char kung pia dewa fa kung pakhata lon tuma azuan lai tak chuan tumpang chal thin rim chuan akin aip te pui hrui chu aron la man ta ral he chu tumpang chal chuan boruaka avro zui ngala alo tale lam chu akimor zum tak chuan alo thil chat mai anaka te adula te le a oma te tumpang chal chuan akizum takin athil tlang zok mai ani ral he chu lei atlak nu chuan tumpang chal chuan a chocolate topa athi chiang kher mai tumpang chuan a thi lo fianan a chil thi thak pui le kang thai kan ai poa tor hrom zok chu a han far zum hal zata ral he chu che tur ei om talo tumpang chal thin rim in sho sa chuan avela batling na de chu a phin leng ura mundanga akal kiang du hau lova in chung dung chen vela tangin ral he ruang chu aveng tatlat mai ani chutian ho tu pa le ang khai pa ber pasal tha ral heya athita mai chu an shil a hain an mang a ang hlea tumpang chal la chuan a tho le hlau ni om hrimin ral he ruang chu a ngak hlut mai bok sia a ruang chu hanlak thei mai chinia alan lo wangin tumpang kalkian hun chu an saku ser nga ta tlok maya sai ngur da chu amang ang le thabar takin chumi zan chuan charpui kunga an thutlai wa ta thak mai ani ral that phunga khachu om ven ngat sela chuan thil adang lam deuh ma na sai ngur da chu an doi jepta e tina lam ni lawin ana chang an shelo mai ani zoka tin an ril ruwa chi aya an ham hai bok nen ral he van doina chuan a thong em kherpo a che chua zai re lan rel theilo ani bere zin thing changwar hun alo ni chuan thom dim theiang berin an om na chang chuan chuk sang hloma an ri abuk lampan chuan an tlan hloka an ho to pa ruang la chu tumpang chuan aveng tlat mai boksi ti ngai na an shabik lawani heti lai hian phunga te thian dum po an ri abuka chuan khohar takin an lo thungoi dun kar maya phunga phei chuan thil tam taka ngai tua apa te chu an va hlo tlinga ngem atu berin nge tumpang chuka pangti te chu angai tu newa amu mang te kha a hre chuaka ngai a thalo ril ruviau maya apa te la chu an re wang boxia boliana po chu angai a thawak bik lawaniang a thiam pa hena chuan phunga ipa te ho hi an va re ta wang ve ka ngai tu riau mai a han ti chuak phunga ero chuan ngai tu du su an ron thleng ve trep tawang tina lo chang liam sakli ave maya boliana po chu angoi zui vele amai boka ma se a eka chuak hlat mai a thiam pa hena chuan ka han in thiar lokang e atia buka tang chuan a chuak zui ta thura boliana in thiar ron kir le chuan phunga
khutilaya khuan ipa ka hmuwa sinatia ahan chol deuh data chuta ama bok chuan ma se mak ka tilutuk ahan ti zui le ngal zata phunga chuan rang zet hian eng tia mak mo alo ti ngal vata bol lian chuan khutilai maya khuan ipa kha silai ne na ron chawa kalau thlir renga kom na zo na ron thleng trep tin abole rongot ani chu ataksa la chu thisen ni om takin abual khat vek mai le nga la hantia phunga ero chuan imit vain I musual le kani don chu alo ti du lek chawa aril ru takero chuan angai a thalo ru ve viau mai apa chuan van duaina atok em liang le chuti angai thalo taka anlo om lai chuan saingur te kha mel phel phungin an ron lang tamaya an mel om dana chang chuan thil dik lo engam batak om ani ti an hre thei ngal maya an ngai that lo na po chu azual sota phunga chuan saya denga engti jiang ani ta in mel awangui ve kapa aron tel ve lo em ni tin alo zot ngal chota a thian te chu tong chuak tur om lowin an ngoi thapa engtin nge an thiam pa hna chuan apa thi thu chu an hril ngam te lulang ni chutia thian te an ngoi tak renga chuan phunga in sum zo lo chuan deng ruma chu pan pa in a han soi nok noka bol lian po chuan tinga in ngoi reng ni thilom zia min hril ve ta cheu alo ti ve boka deng ruma chuan hrom ti mel tak chung hian thiam pa min ngai da mang cho ipa chu ron kir tur om ve ta lo a ron tingui raya ral that phunga chuan a thuria chu oi harsa atinge mai deng ruma hena chuan khongai takin thilom zia chiang takin min han hrilte kapa chu engtia thingi ani ti na han zot le rama chuta zong deng ruma chuan thilom zia engkim mai chu a hril ta veka shromati in a in thiam lo hmel ngang meya a thiam pa hmel po chu chhon ngam lovin a kun chial ringota ral that phunga chuan thin rim wanga okhur dar chung hian tu mai in chan ngam lo ani mo mi pa in ni lom ni a ruang tak nial po hlomam lovin in ron tlan chiat chana mo o enga kalau zui ve zok lo ni le atia a thian te chuan ngoi thapa phunga ti dan kher chu chemte a vi ai po in na anti zo nge yang le an in thiam lo tak meu mewa an thiam pa in ator nat zia an han hu meu phei chuan an hrom ti zia chu soi hian a siak lo tak meu mewani ral that phunga chuan ole a thae buka hian lo om ula kapa ruang chu kawa hlo mange tu ma in min dan tum suang cheu atia buk chunga chuan lutin silai le chempui ak chungin aron chuak le thuaya bol le na chuna thiam pa chu lo chel pa in thiana ril ru fim takin omte khai a thak taka che tum tur ani ngai love atia phunga chuan ngai tu ka ngai love ka ril ru po a fim khopachin heta hian ka pa ruang chu ka lo nga kang mo nai love a chul chuan ka thi ve mei tur lo matia apa ruang hlom tur chuan akal zui ta chu ani tamaya bol lian po chuan thi le thi ka ron zui ve nga lang che atia a thiam pa chu a zui ve ta nga la sai ngur ate chu anin melton zaka chuta deng ruma chuan phunga milo hak ro ka ron zui ve don che ti pa in phunga te kal na lama chuan aliam zui ve ta nga la sai ngur po chuan eng dang sei lowin an thiam pa chu ngoi rangin an zui ve ta nga la ral that phungan apa ruang tluk na awat hen chuan tumpang chal po chu aloin sa seng to a chutia ngai sak tu po nei lova apa ruang lo let nga mai han hu meu chuan in sum harsa atingei mai ngoi rangin apa ruang chu en ngoya mit tui po adang thei ngang lo chu ani e rei lo te a deng ru mate po kha an ron thleng ve thuaya an zawai mai chuan an ngoi ngiaya in hnem le chuang tur bi kan ommol silo sai ngur te chu an in thiam lo ril du tak meu mewa an thiam pa laka chuan an in thlashung ngoi amai ani sai ngur chuan in thlashung tak chung hian denga hualanen hian khuwa zual kawin in tlan don em niang a hantia deng ruma po chuan
nie kan kalange alo ti ve thuaya ti chuan kholama chanchin thlen turin hual chhunga nen chuan an thian te chu an kal san ta ani deng ruma te chu man mo takin an kal thuaya an kal chak boka behliang mun hun om vela chuan khua chuan lut mana mun dang pan boi lawin ral he te ina an lut ngal chata thil om dan te akipakoin an soizung zunga kol chunin zual ko thua han hrejet chu atliak hnopa lungchewan kain atrap zui ta homa an thoma thenom hnai te an ron tlan khom thuaya deng ruma chuan thil om zia alo soizung zunga karlova ral he thi thu chuan sai bol khua chu adeng chuak ngal thuaya ral he te in lampan chuan mi pui an ron pung khom zunga lal le upa te po an ron lang ve ta thuaya lal thovenga chuan deng ruma te chu chik takin thil then da na han jot non le veka deng ruma chuan tumpang chalin ral heya ati hlum dan le an tan poa chet lak man ngai na om lo je te chu a han soya lal thovenga chuan apoi ti mai lo chu soi tur om love tumpang sial laka ka pasal tha ka cha nang ti ka lo ring phak lo sin le ati vong mai ani ral he ruang la tur chuan pasal tha zabia kale valupa ai vela te hawin pasal tha le tlangwal thanem tak mai chu an thok chuak ta tlangwal then khatin thlan an lo la ya kho har lem pui tu po an thanem ngei mai zabia ka te ho chuan zan lai vela si pui ngo chuan thlenga sai ngur te chuan pasal tha ruang chu puanin an lo khu fel diam to an thian te mel an hu chuan an thamuang huai mai ani pasal tha anin sum hlei thei to lo zabia ka chuan ral hlei lo jam reng su o ti pain asilai chu a han met puak dur maya si pui ngo chu a re hian a re zui ta vonga ro an han rel zunga tlangwal huin ruang zon na tur hlang an siama an pasal tha ruang chu za tak chung le thin rim ru treu chungin an zon hota ani khua an lu meu chuan chhun lai vel zet chu ani to me kot chua chuan mi puin an pasal tha ruang chuan lo muaka lung chetakin an trap homa pasal tha thina meu chuan adeng na tak zet hlom ani lal thovenga meu poin hriat thiam haratia a pasal tha chu salun en ro pui takin khua aron lut le ang chu ati na kalain a bei sei lo jok thil a thlengang ti po arin phak ngai lo chu a thleng ta jok sia ril runa tak chung hian pasal tha sa sang lu neng khua i ron lut le done moti lain min vati shil hai te reng em sa sang ma min tluk sanang ti ka lo ring ngai lo wasin ati vong mai ani kol chhuni poin a pasal ruang chu anin kota alo muaka ril ru na ngoi chung hian ami zuwa pa ten sa sang lu nen wang khua an ron loya kei ka sai zuwa ve ro sa sang ma a kau ki ruan lo chim thlipui yang herliam ta mo ti in tra la han cham chuaka alung chhel tuk chu a pasal ruang bo meuin a chap chuak ta homa ral he ruang chu ro pui takin an vui liama lal thovenga chuan a seki lai notin a thlai chia ta hial nge a tuna chuan kol chhuni chu zan khat thil thu leka mei thai alo ni ta reng mai o ring nun hi makin malam hun hi kan lo wa hrelo te reng em mei thai din huna ding tur em chuan ala in ngai tu ngai ho si lo a pasal kowa mo phurna tla zong chu tuna chuan ama kowa nge atlata sia ral that phunga mi zia chu adang lam sot kher mai thian a kom ngai to lawa khola ya po aleng chuak ngai to heklo zana te hian a pa thana chuan avakal thina mi hriat lau ru tak chungin apa ruang chunga awa tap thina ni a thian te po a thau thazo veka apa thia chin voi khat ma mumalin an lein kom le talo sai ngura te poin an thiam pa om dan chuan hre thiama an ni hnem rual ani lo ti hria in leina tak chungin an thlir liam thina an thiam pa chuan apa thi dana amo pu ani ti le
an laka alunga oi lewani ti pon hai heklo an ma ni nge po in dem om manin tia anin za pui rungoi ngoi chu ani si sai ngur phei chu apa in na takina zil hawa itlang wal tak tak ma chu silai po ilek chuak to hri lawang ati hia ladi nie pasal thathina chuan mi dem ron an hloa ma ni thian te po chan ngam lawang hia la soi an ni meka an tan chuan kholai han chua warangot po aza thak du nge meile fawang bo ru ka her liama bulu chu in aron nang chho zui nga la a thei chu lo lama an riak lut ta hloma phunga te nu fatam po lusun khohara in dom kun reng thei ne bi khek lo le an khohar aji om pha da ubei sein lo lama chuan riak lut ve ta ro ya ma se azwal zo pui violent lo an tiang main lo lam po chuan an khohar ati zual ting mai sia phunga tan phei chuan engkim mai chu apa sul hnu ni in chu chuan apa angai na po ati zual em maya apa ne na lo an thlo dun rak lai te sa an chan dun tum te kha angai tu chuak lo thei si lo na tho zai po rel hlei thei lowin a thungoi le veng thina kol chuni chuan a fapa chu alo khonga i ve le chhong thina ni chen rual an tha a an rom pui ve liam renga tin sai ngur te po in an thiam pa chu an ngai tha bi khau lova bu seng chung zong chuan an ron pui tluan zak renga ame ro chu an thian za ho in ka chuan tun ma kha ang thei tak to lo fiam thu ne na nui bok thin kha an thu tak runa ama angin anin betam to heklo phunga ber chu an laka tangin ain la sang shet ni nan ria ma ni lo ma hrom le za thak an lo ti ve te reng nen chu tianga phunga le zelin an laka lung oi lo na alan chuati rang mai chu mak an ti in hriat thiam har sa an ti ve ta hle maya deng ruma phei chuan phunga hian min hlat tial renga kan jing om po nuam ati to lo ni berin ka hria apa thina heti taka atuar hi kan leina theu ngei maya ma se thu chiang po hrelowa heti lung oi lo na min lan tir khum rengero ka hre thiam to bik love apa kha kan chan ngam lo po ani lova ani ngei po se engtin vak nge ati chuan bi kang ni kei chuan kom to lo ila ka du ani ati chuak ta phong maya hol chunga po chuan ni ama ngei po in min kom chak to lo ti chu om dana tangin a hriat sa rengalom le kan laka athin ur ti po hai rual ani hleinem kan zinga tel du lo na chu enga nge kan kom zui reng bi kang ni tin deng ruma thu soi chu alo tui ni ve ngal zata bol lian e ro chuan i hre thiam sham teang u apa thina hian adeng na bik mani alusun khohar na te hi ala reanga kan laka alung oi lo na te po ala thei hil vele amain ka ring alo ti ve thunga sai ngur po chuan ni bola soyang deuh khan phunga hi hriat thiana thui takan nei anga yani hetia thian amamo lai ber khera phat san chu tha ka ti love adu to kin min demin kan chunga alung oi lo na te po chu tilangang miang ame ro chu chuan kan in kar in thian that na ero ati chiat pha tur ani lovang alo ti ve boka chu tianga sai ngur berin aron ti ve tak sia chuan midang te po chuan a tha alom an lo ti clear a phunga chunga an lung oi lo te po chu abo ta duak mai ani kol chuni chuan a fapa hne na chuan taite hei thian te hian min ron puina sa hle maya nangla chuan ingai sak tamang bok si lo enge thilom jiani ngai i thian de laka hian lung oi lo na nei zo kem ni tina fapa chu han zo ta phunga chuan kanu ka thian te laka hian lung oi lo na ka nei love am ero chu kapa ruang an tlan chiat san le ama chan tura an che chuak ngam lo ero kadem tak zetani tin anu chu han changa anu chuan taite thilkal to ni se soi chua hriat rengla tul na heklo engma adang lam pha to don chuang lo ti hriala i thian telaka ilung oi lo na te po chu thein hil turin ka du che ani a thu hrima tumpang hliam kol to phei chu
a hlo omin pasal tha na zong tam po bei ngam mai mei chi an ni hleinem I thian te phei chu rol thar mai an lania dem ngot tur an ni lawang thei ni sei pa kha an chan emang an chan han to ngang lo po ani thei sin heti thian te inor khum reng chuan ilaka an lung oi lo ve thuai mai tur ania a han tia phungai ro chuan anu chu engtin ma chang zui to lo thlam nam tha ka tang chuan an bu seng to na chu a thlir san ta venga lungtian khuwa chuan no pang som chuang zet mai an bota an ruang la mu tu rom der silo tu ti nge ni tang ti chu an in zo na tam ber an chan thei bok silo chu ani o me lal le upa tak ngial point angai na an hrebik lo an ril ru chuan arbo azong tak mewani then khat chuan an salman an ti hlum tak ta tharau kham phuba aron lata ani te an ringa ma se chu zong thil ni thei ni in an hre si lo hau ki po amang ang hlea a pasal tha ten hena chuan he thil ti tu hi kan man chuak thuai tur ani he ti rongot zongin nu na wan khongai thak to lutuke a han tia lian mung chuan lalpa he thil ti tu hi kaman chuak thayang lung hak sham ro a han tia midang chuan lian bung chuan en thupa he thila hian an hriat ve lo thil engemotak hriat ani an ring ru hlea ma se lian bung chuan eng thu ma soi chua atum bi khau lo mai he thila hian mi pakhat rin hlela neya chu ami rin hlel pa la chu mina mai ani bok si lo phim khur taka eng kim fin fia masak phot adu ani tlai khat chu lian bung kholai leng chu san piela te ina awa chuang kai nola san piel nu pui chuan thata ka lo chonin a pasal ram chuak ni hni lai a lo ho to lo thu te chu mang an hmel takin a lo hril soka lian bung chuan ngai to lu tuk du su pasal tha ani lom laklo thila te chuan zan nga lai te pok an thang bo thin ngai tin a lo tong thamona san piel nu pui chuan I thiam pa dan hi makkati rutak zet to asin midang kianga chuan kala soi chuak ngai lova nang ero chu a thiam pa tak meu ini boka karil ru ha thin zia hi min hriat puila ka du ani a han ti chuak phonga lian munga beng a ver ngal zar maya amero chu ngai ven lutuk angalan ero atum ho lo thunga san piela nu pui hena chuan eng thil nge ni ta innu pa in kar lamani phei chuan ke lo soi ve tur eng ma aum lo ve a han tia san piel nu pui chuan ni lo chu tiang lamani lo thil dang dei zo kani e a lo ti thuaya lian mung chuan thut mun a han rem tha sova san piel nu pui hena chuan khaile iril runom lo na zong chu chiang takin min han hril te le atia san piel nu pui chuan ka pasal hi alo kir le hnuwa tang kha chuan ami zia adang lam le maya zan lai ate hian ati turpo soilovin a chuak fo mai enge ati thin ti ka zola in engma min hril thadu bok si lo ka ngai a tha thei meu to lo ani e tun ma ka pasal khani to lowin midang dei ani to in ka hria abulom te hi ka hlau riawasin ama hian engamoti zong takin min rap thlat zuknia tin a pasal dan mak ati thu te chu a han hrila lian mung chuan alo ngai thlau luk hle maya san piela a rin hlel na po a zual pha sot mai le no pang bo thin den en hian in zomna engamotak an neyang em nu chui hau tak le lo tak tur chu a ma chon ta sia san piela hian a ring hlela ni ti a hriat chua vai chuan a that du hial mai thei ani lian mung hian angai dan dik zia chu atuk loka san piela nu pui thi thut dana tang chuan a hre chiang le zual kher mai lian mung tan chuan mak ti lo a har ngei mai nimin tlai maya po an lein mu kha ni sia dam lo na bor som na anei om reng a hrebok si lo chutia a han thi thut rongot mai chuan san piela a rin hlel na ati zual kai ta em mai ani san piela la chuan anu pui chu
zana zun ram thir tur leika che sualin a ring abila ka po chon lovin a boral tamai ni in a soi fel thena thenom khoveng tan chuan oi a har ngang maya a chan po anupui mai duk chur le a bek ding lama kak te chu atlak na lama a in son ani in an hre thei tlat si lo ril ruwa rin hlel lian tak nei chungin san piala nupui chu an vui liam tar ngot mai ani hun le ni aliama san piala nupui an vui liam atanga ni rukla ya liam le to me zan khat chu lian mung ate na chuan san piala chu aron lut vete nola lian mung chuan ngai that lo na po nei san chuang lem lovin thatakin alo bebor bora san piala chuan hei kan ram chua lo na chin po a rei ta viau mai zan hi khat lek riakin lungpuk ngolama kan varam chuak do nam niang satui hang ho po kha to lo mole tin han nui sun suna lian mung chu ai ngai tu aril ru buai hlea san piala hian arin hlel thu hi hria in ama tha tumin chuan lam asiam zok em niang han hial fit hak ngot la chu a hre ve tum hrang bok sia anupui la chuan varam chuak teu sarep ai tur po kan nei to lo hi mo alo ti ve man mo bok sia ato pa zong lungpuk ngoa zan hi ria karam chua chu arem ti ve tange nge a an ram chua don ni ma chin lian mung chu an lal hena chuang kalin san piala arin hlel dan zong chu zep nei mi alovin a hril ta veka hau ki po chuan san piala chu alo ring hlel ru ve tho chu lo ni in lian mung hena chuan keipoin karin hlel na hi a rei to asin lu sei ramachanga alo kir le hnu hian ambi zia dang hle in ka hria engpo ni se varam chuak phot ula ma se film khur viawang che i ring hlel ti a hriat vei chuan tha che tum nge in ka ring tlatani anupui po khan a ring hlel ti hria in ati hlum ani nge yang atia lian mung chuan san piala rola karon kir ve ta lo ani chuan karin hlel na hi adik ti na aniang nangin ilo ti hlum ve aniang chuti ani lo zongin suwa rong bol hi a chun zom renganga no pang an bo reng mayang atia hau ki po chuan iduang nge chuan ka tiang e film khurla alaka in thada ngai hau suang che tin san piala laka film khur hle tur chuan a cha mol mai ani san piala le lian mung te chu lungpuk ngoa ram chuak tur chuan a in zui chuak tange nge a lian mung hi a hlau thong ru hle a nung dama kir le po a in be sei vak to lo emoni ti amai turin anupui hena chuan kalo van duai ta hlo ani le i chung te hnen lama ilo kir le amai don nia tin a hril hial nge ani tlai thim phet heta lungpuk ngo chuan thlenga ri abuk sualin an boi ngal chara zan ri anei fel meu chuan khua po a thim cha mup to mai lian mung chu a chawin amut po chuak kher maya ma se san piala laka chuan film khur ngai na shabok si amut hil hlanin san piala chuan a that mayang ti a hlau ru dewani ma se san piala jok chu amu hil thuaya a hnar zui bur le ngala lian mung chuan amel ruve vunga tun hi san piala tha na hun ram chang tak chu ani mai lo mo enga nge a tha mai lovang ni a kol hnam phong chu avuan ru rawa ma se san piala rin thel na chu adik nge yem ti ala fin fi amiyaw lo wangin a chung kut han lek ringot chu ni chin a hresi lova a in thla dul le ta ri zoka ngai thazan lo chungin amu ve ta ani lian mung mu hil a han har ve meu chuan khua po alo var to a san piala chuan tuk thuan po alo pe fel diam to chu ni in lian mung chu zak tak chungin a han tho chuaka a chan po hriat chi lo chuan chaw deuh hmul le lu hai chiai na in hria a ngong la chu thiep deuh hlurin a hrele ngal a han khoi chin chu alo nal deuh zuka a kut chu han en chianga thisen alo ni rang mai makati kher mai thausi zuk na wang nge wangvat zuk na dizokang angai ro a tha fashan lo kher mai san piala la chuan lim hel fashan hian imutui hle animo kai tho che katuma
imut tui mawangin ka kai thau le du talo jok che ani kha atia anui deuh sun renga lian bung chuan ka chaw deuh riau mai hanwa chua po ka phur love i pe le vo in chu nang mai in i wak chuak mai don em niang atia san pe la chuan apoi thleinem buk nga pa in i lo om ha dam mai don nia alo ti ve mai boka ti chuan tuk thuan chu anei dun sok soka anei khamfel hnuwa san pe la chu sapel tur zong in a chuak zui te thuaya lian mung chu a chaw hle maya dik tak chuan thi sen tam tak hlo ang mai ni nen hria alula chu a hai muai renga che thar sa ati wangin buk chunga chuan a tluzal mai maya reilo te alo mu hil zui ta bora tu emo hian a chevel chu alo en tharang mai le an ria buk chaka tang chuan ngoi rangin lian mung chu alo thir venga engemaw soin a phun supa lian mung chu amu hil hnet viau to metia chuan chu thil chu buk omna lampan chuan a pen thata thuma a ngong ron thip zok awang chuan lian mung mu hil po chu aron har ngal zoka han tho mai hi atuma ma se a che thei der lo mai a taksa chu a zoi veka alu aron haile muaya chuti lai chuan buk pon lama san pela tong ri ni om tak hi chiang lo ruai na hria lo na in a thau wa ron mana san pela chuan a that don ta ni nge in hria in ani la chu a che thei der bok si lo chuta buk pon atang chuan lim thla ni om tak hi aron lang zuka lian mung chu a thil mu awang chuan ameng bel koka chuti lai tak chuan silai aron puak dura lian mung po chu ni kho halloween a om zui tanga la tu emoni hian alo soi noka lian mung chu room tri chungin a han meng chuak dera a mai bul loka chuan san pela chu alo nui vura a taksa te chuan thi sen a kai nual le ngala lian mung chuan hlau tak chung hian min that don ta em ni a han ti tham chuaka san pela chuan a thiam pa chu makti mel zeta en chung hian eng wangin nge ka tha ngotang che I a zo to zo kem ni chu le a han tia lian mung chuan kan thian te po kha I tha an ni lom ni kan khua no pang bo zong te po kha nangman I rubo ti ka hria sin chu lova inu pui ngei po kha I kut zala thi ani lom ni ati chuak tamol mola san pela chu a thin rim mel kher amai amit meng chu a sen ru maya tual tha chak mel hi apu lia to a eng khosoi set lawin lian mung chu a tha du mai po arin om ta hial mai ma se lian mung rin lo dan tak mai in san pela chu bu ka tang chuna chuak nula reilo te a chuan ron lut le thuain mi ruang ni om tak hi aron hnuk luta chu thila han mu zet chuan lian mung chu a trim ur mai lim thla ni om taka a mu ngei kha ani makti tak le angai na shelo tak chung hian san pela a han ena san pela chuan tuna chuan thil engkim omzia ka hril ve tawng che ati ra tang khan min ring hlel ti ka hria kadem ho lo mai che keibak chu rin hlel turan om tlat lowatin ani he thil hi han en chiang te ti pa in ruang ni om tak chu a han koka lian mung chu muang changa tho chuakin chu thil rap thak zet mai chu chik zet hian a thlek vunga alandana chu thil chu mi hring ni om tak hiania ma se zong ang main mei toy te aneya avun po muldum phok phosho pui chu na tuam chuak vek nge a amit mu chu atung sol ni in han en mai chuan zong chi khat ni mai in alanga ke pha lai takaneya tin aban po sei thale boka afu ke rolin a sei zuar maya lian mung te anga pakhan sang ve tok tak point an chen phalo chiang kher mai chutia chu thilmak tak mai alo thlek vung lai chuan san pela chuan enge ingai dani ta le aron ti thuta lian mung po chu a phuzok nge a san pela hena chuan ka hrethiam ho lo mai min han hril fiate he thil hi enge nia kan khua no pangbo ta tenen khan enge inzom na an nei ti na han zot le ta hlawa
san piela chuan thon thu sei takani ome khatia lu seilal pa ro phum ruk la tura kan kalta khaila sherengem an ro phum ruk na kha ngo huai sar tak mai alo nia chu ngo huai chuan min zui ru tarang mai ani ka thiante zong an thi zo to hnuwa po kei ro kaladam tarenga a chani sheduem puk chunga khan ril drama thi mai ka tumlo wangin ka thiante ruang kha ka ei ta mai ani a han ti chuan rap thak ti mel zet hian lian mung chuan alo en tloka san piela chuan soi chun zomin nitam tak chung chu ka thiante ruang chu chowa ka ring ta a mi hring sa i po ka zong chang pha ta hle nge ani pu ka tanga ka ron chhuah hnu in kan ram lampanin ka ron ho ngal wanga chiao lui kama khan kanin hmuta hlol ani kha khamizan khan itlang wal hruaite zinga pakhat kha ka thata asa kai hnu in chiao luya arwang chu ka paita ani mi hring sai chakna ka nei tlat to awangin ka tam po in su ma har thin hle a chuti lai chuan kan khuwa no pang bo anom ta a atira chuan lu sei pasal tha te thil tia kan ngai deuh ani khatiro ma se no pang bo chu an bo tak zeu zewa chuan ka ngai a thata lova ngopui huai khan kan ram thlengin min zui ta zel ni in ka hria chutiang ani lain nangla chuan min ring thlela min en tharu reng thin ti po ka hria sin zan la ya ke main ka chuak fowa a chan po no pang ru bo tu hi man chu nge ka du wang ani a to pa chuan he thil hi ka hmuta ani ti pain ruang chu han kok zawa thil mak tak zong ani e mi hring la ani si lo zong chi khat ni mai in ka hria aum na lai kha ka chui ruwa he lungpuk ngowa hian a chetla vel thin ti ka hre chuak ta ani keima mai chuan be chi ni in ka hriat lo wangin ka som ve ta che ani e nizang khan imut thil hlanin he thil hian I thisen alo dot ngei ni in ka hria turmak tak mai aneya a tur hmang hian che thei mi alowin min siam thei ani zinga I om dan ka hmu khan ka ngai a thalo sa reng to a chhun lama aron kal le ngei ka ring tatlat maya a chan chu mi hring thisen in turam mo tlat sia tok taraman mai che kha ka ril ruk ta ani abak chu I hrevek tho to e ti in thilom zia chu a hril fi ave ta veka lian mung chuan thilom zia han hriat ta ka chuan a zak ru hle a san piela alo ring hlel ve rengot te chu a in ti hno hle ngei mei min ngai dam ro engma hre chiang lawin kalo ring hlel ve rengot chia ka thiam lo ani e a han tia san piela chu anui chuak hoka lian mung hena chuan in thiam lo du su min ring hlel sual tampui love ama ero chu kan khuwa no pang bo thin te kha karuk bo ni lovin heram sa hian aru bo thin ani zoke an thisen adot zo sak vek thin ani an ruang po lumpuk chunga son anom nge asin ma se ruang han ti tlak po ani to meu love alo tia lian mung chuan ani le inupui kha ti na han zo ta san piela chuan he ramsa phiang sen hi ka hmuwa a thi pha ta ni kha a thi chan dik tak ka soi chhuwa du lo chan po he thil hi midangin an hriat ve ka du lo wang ani an hriat chhuwa lo chuan mi pui kan ti rau khel zo vekanga he ramsa po hi kan that thei ho lo wang ti ka hlawani atia tuna chuan lian bung point thil om zia a hrefi atakwar mai le chu ramsa tri biom tak mai ang khu a no pang rubo tu le an thi sen dot sak thin tu chu a en tloka san piela nen chuan chu ramsa ruang chu an zon hota a rit kher maya ma se a zon tu te an chak ve hrima har sa ti tak chungin khuwa chuan an zon luta a alo hmu a piangin an zui ngal huaya tlangwal huin an lo zon chok ngal thuaya lal in lampan chuan an in zui chho tamup mupa san piela chuan thilom zia engkim mai chu a han soi chuaka mi pui chu an ngoi duka chu ramsa tri bai om tak mai chu rap thak ti mel tak le thinrim tak chungin an mel thup hloma san pielan thu a han soi zo hnu chuan haukip chu alo ding chuak ve a mi pui hena chuan
ole tuna chuan thilom zia kan hreta kan khotiral chi tu po hei san piala nge in akap hlum to ti kan mit nge in kan hmu to a tuna chuan hlau tur engma a om to love thlamuang takin kan om le thei to ang atia mi puizing atang chuan papakhat hi kol hnam nen aron dok chuak thuta lal in kota ram sarwangan da chu thinrim tak chungin aron sat ta si amaile chu vele midang po in an ron sat ve ta supa tlangwal hoin an han hnokian meu chuan chu ram sarwang chu mu tlak aloi po alo om to lova an lo sat som lo chau zo kani san pela ram saka hlum hian an hu thlengin makti le soizui a hlo ta hle a lungpuk ngowa phei chuan an ram chuak zui ngam ta meu lo pathan khat phei chu an ngai a thalova chiatna engamotak tong tura ria kanin ngaya pem chua tum tok po an om ta hial mai chutiang alo ni ta ka chuan hau ki po chu a kho pa deuh te nen an in ron khoma an khuwa chu rausanin khothar kai an rel tange nge ani chunjom le zel turania kan chunjom le thoi don nia